Ezra bung khatna Persia lal Kura lal tirh kumin zawlnei Jeremia hmanga a lo sawi tawh chu Lalpan a thlen kim tir ta a. He thupek pe tur leh a ram zawng zawng a chhiar vek tura thawn chhuak turin Lalpa chuan Kura thinlung chu a chawk tho va. Persia lal Kura chuan heti hian a ti, Khawvel ram zawng zawng chu Lalpa van Pathian chuan mi pe ta a. Tin Judai rama Jerusalem-ah chuan a in sak sak turin thu mi pe a ni. In zinga ama mite tawh phawt hnenah chuan a Pathian chu awm rawh se. Tichuan Judai rama Jerusalem-ah chuan han chho sela, Lalpa Israel hote Pathian in Jerusalem-a awm chu han sa rawh se, amah chu Pathian a ni. Tin, tu pawh, khawi hmunah pawh an awmna-a la cham bang apiang te chu an awmna hmuna mite chuan Jerusalem-a awm Pathian in tan anmahni duhthua an thawh tiam lovin tangka rua te, rangkachak te, bungrua te, ran tein lo tanpui rawh se, tiin. Chutichuan Juda leh Benjamin chia chhungkaw puipa deuh deuh te, puithiam te, Levi ho te, Jerusalema Lalpa in han sa tura Pathianin an thinlung a chawh thawh zawng zawng te chu an thawk ta a. Tin anmahni duhthua thawh tiam lovin an vela mi zawng zawng te chuan tangka rua siam bung bel te, rangkachak te, bungrua te, ran te, thil hlu tak tak te an pe in an tanpui a. Lalkura pawhin Nebukadnezaran Lalpa ina bung bel Jerusalem atanga a lak chhuah a, a Pathian te ina a dah te chu a la chhuak leh a, chung ngei chu Persia lal Kura chuan a vawngtu Mithredata a lak chhuah tir a, a chhiar a, Juda puipa Sesbazara a hlan a. Tin heng hi a zat chin chu a ni. Rangkachak mai hun 30, tangkaraw mai hun sang, chemte 29, rangkachak no 30, tangkaraw no chi dang 410, bungbel dang sang te nen. Rangkachak leh tangkaraw bungbel zawng zawng chu 504 a ni. Sal te chu Babulon ata Jerusalem-a an hruai chhoh lai khan Sesbazaran heng zawng zawng hi a keng chho va. Bung hnihna, Judai rama mi sala hruai, Babulon lal Nebukadnezaran Babulona a hruai, Jerusalem leh Judai rama kir leh mitin mahni khaw lam theva haw te chu heng hi an ni. Heng ho hi, Zerubabela te, Jesua te, Nehemia te, Seraia te, Rilaia te, Mordekaia te, Bilsana te, Mispara te, Bigvaia te, Rehuma te, Baana te ruala kir an ni. Israel mite patling tam lam chu Parosa thlahte chu 2172. Sefatia thlahte chu 372. Ara thlahte chu 775. Pahath Moaba thlah zinga Jesua leh Joaba thlahte chu 2812. Elama thlahte chu 1254. Zatua thlahte chu 945. Zakaia thlahte chu 760. Bania thlahte chu 642. Bebaia thlahte chu 623. Azgada thlahte chu 1122. Adonikama thlahte chu 666. Bigvaia thlahte chu 2056. Adina thlahte chu 454. Atera, Hezekia an tih bawk thlahte chu 98. Bezaia thlahte chu 323. Jora thlahte chu 112. Hasuma thlahte chu 223. Gibara thlahte chu 95. An thlahtute atanga heng khua a lo cheng tawh thinte pawh hetiang hian an kir leh a, Bethlehem mite chu 123, Netofa mite 56, Anathoth mite 128, Asmavet a mite chu 42, Kiriat Arima te, Kefira te, Birotha mite chu 743. Rama leh Geba mite chu 621, Mikma mite 122, Bethel leh Ai mite 223, Neboa mite chu 52, Makbisa mite chu 156, Elam danga mite chu 1,254, Harima mite chu 320. Loda te, Hadida te, Onoa mite chu 725, Jeriko-a mite chu 345, Sena-a mite chu 3,630 an ni a. Puithiamte, Jesua chhungte zinga Jedaia thlahte chu 973, Imera thlahte chu 1,052, Pasura thlahte chu 1,247, Harima thlahte chu 1,017 an ni. Levi chi te, Hodavia thlah Jesua leh Kadmiela thlahte chu 74 an ni. Hla satute, Asafa thlahte chu 128 an ni. Kawngkhar vengtu thlahte, Saluma thlahte, Atera thlahte, Talmona thlahte, Akupa thlahte, Hatita thlahte, Sobaia thlahte chu an vaia finkhawmin 39 an ni. Nethin ho, Ziha thlah te, Hasufa thlah te, Tapaota thlah te, Kerosa thlah te, Siaha thlah te, Padona thlah te, Lebana thlah te, Hakaba thlah te, Akupa thlah te, Hagapa thlah te, Salmaia thlah te, Hanana thlah te, Gidela thlah te, Gahara thlah te, Reaia thlah te, Rezina thlah te, Nekota thlah te, Gazama thlah te, Uza thlah te, Pasea thlah te, Besaia thlah te, Asna thlah te, Meunima thlah te, Nefisima thlah te, Bakbuka thlah te, Hakufa thlah te, Harhura thlah te, Baslutha thlah te, Mehita thlah te, Harsa thlah te, Barkosa thlah te, Sisera thlah te, Tema thlah te, Nezia thlah te, Hatifa thlah te. Solomona chhiahhlawh te thlah te, Sotaia thlah te, Hasofereta thlah te, Peruda thlah te, Jaala thlah te, Darkona thlah te, Gidela thlah te, Sefatia thlah te, Hatila thlah te, Pokeret Hazebaima thlah te, Amia thlah te. Nethin mi zawng zawng leh Solomona chhiahhlawh ho thlah te chu 392 an ni. Tin mi 652 Delaia thlah te, Tobia thlah te, Nekoda thlah te, Telmela atang te, Telharsa atang te, Kerub atang te, Adan atang te, Imer atang tea lo chhuak chho an awm a. Nimahsela Israel mi an nih leh nih loh an chhui thei lo va. Tin, puithiam chite zinga Habaia thlah te, Hakosa thlah te, Gilead mi Barzilaia fanu zinga mi nupui a nei a, an hming pu nghal Barzilaia thlah te chuan thlahtu chhuina hming ziaknaah an hming an hmu zo lo va, chuvangin puithiam a pawm an ni ta lo va. Ram awptu chuan Urim leh Thumim hmangtu tur puithiam a awm hma loh chuan chaw thianghlim an ei a khap a. Mipui pungkhawm zawng zawng chu 4,236 an ni a. An chhiahhlawh mipa leh hmeichhia 7000 337 tiam lovin, tin, hlasatu mipa leh hmeichhia 200 an nei bawk a. An sakawr chu 736 a ni a, an sabengtung chu 245 a ni a, an sanghawng sei chu 435 a ni a, an sabengtung te chi chu 6720 a ni. Jerusalema Lalpa in an thlen chuan chhungkaw puipa thenkhatte chuan Pathian in chu a hmun ngaia din lehna turin thil hlan an pe a. An pek theih tawkin in sakna thawhlawmah chuan rangkachak darik singruk 10,000, tangkarua mane 5000 leh puithiam silhfen 100 an pe a. Chutichuan puithiam te, Levi chi te, mi thenkhat te, hlasatu te, kawngkhar vengtu te leh Nethin hote chu an khuaah te an awm ta a, Israel mi zawng zawng chu anmahni khuaah. Bung thumna. Tin, thla sarihna a lo thlen a, Israel mite chu khuaah te an awm lai chuan mite chu thukhat vuahin Jerusalem khuaah an inkhawm a. Chutichuan, Jozadaka fapa Jesua leh a unau puithiamte leh Sealtiela fapa Zerubabela leh a unaute chu an tho va. Pathian mi Mosia dana chuang angin halral thil hlan nan Israel-te Pathian maicham an siam a. Tin maicham chu a hmun ngaiah chuan an din a. Chung rama awmte chu an hlau hle na a, maichamah chuan Lalpa tan halral thil hlan te an hlan a. Zing lam leh tlai lamah halral thil hlan chu an hlan thin a ni. An ziak ang khan bawkte kut chuan an kut a, ni tina tih tur chin ruat, a bi tawk thliah ang zelin ni tina halral thil hlan chu an hlan a. Chumi hnuah chuan an ni tin halral thil hlan te, thla thar thil hlan te, Lalpa tana kut ni an ruata an serh apianga thil hlan te, tin, mahni duhthua thil hlan, Lalpa hnena lawm taka hlan thin te chu an hlan a, thla sarihna ni khat atangin halral thil hlan te Lalpa hnenah an hlan tan a, nimahsela Lalpa biakinn lungphum chu an la phum lo va. Lungchhertu leh themthiamte pawh tangka an pe a, tin Persia lal Kuran a phal dan ang zelin Sidar thing, Lebanon atanga tuifinriat, Joppa thlenga rawn la turin Zidon mite leh Tura mite chu ei tur te leh in tur te leh hriak te an pe a. Tin, Jerusalema Pathian in an thlenna kum hnihna, thla hnihnaah chuan Sealtiela fapa Zerubabela te, Jozadaka fapa Jesua te, an unau puithiam leh Levi chi dangte leh Sala chhuak Jerusalema chho zawng zawng nen chuan an bei tan a. Levi chite chu kum 20 mi atanga a chung lam mite chu Lalpa in saka hotu atan an ruat a. Chutichuan Jesua chu a fapate leh a unaute nen, Kadmiela a fapate nen, Juda fapate nen chuan Pathian in satute chu an ho tlang ta a. Henadada fapate, an fapate leh an unau Levi chite nen. Tin, a satuten Lalpa in lungphum an han rem chuan puithiamte chu an thuam inbela tawtawrawt kengin Levia chi Asafa fapate chu Israel lal Davida tih dan ruat anga Lalpa fak turin an dintir a. Ani chu a tha si a, a ngilneihna chu Israel mite chungah a awm kumkhua dawn a ni, tiin Lalpa fak leh a hnena lawmthu sawiin hlain an inchhawn a. Lalpa in lungphum an phum tak avanga Lalpa an faknaah chuan mipui zawng zawng chu an au dur dur mai a. Puithiam leh Levi chi leh chhungkaw puipa tam tak a in hmasa hmutu putar hote erawh chu An mit hmuhah he mi in lungphum an phum chuan an tap vak vak mai a. Tin, mi tam tak chu lawm avangin an au vak vak bawk a. Chutichuan mite chuan lawm avanga au thawm leh mipui tap thawm chu an thlei thei chuang lo va. Mipui chu ring takin an au vak vak mai a, an thawm chu hla tak atangin an hria a ni. Bung lihna, Juda mi leh Benjamina mite hmelmate chuan sal chhuak hovin Lalpa Israelte Pathian biakinn an sak sak tih an lo hriat chuan Zerubabela leh an chhungkaw puipate hnen lamah an va kal a, an hnenah, Kan sakpui ve ang che u. Keini pawhin in zawn ang hian in Pathian chu kan zawng ve a. Heta min hruai chhotu Assuria lal Esarhadona a lal lai atang khan a hnenah kan inthawi thin asin, an ti a. Nimahsela, Zerubabela leh Jesua leh Israel-te chhungkaw puipa dangte chuan an hnenah, Kan Pathian in sak saknaah hian in tel vena kawng reng reng a awm lo ve. Persia lal Kura thu min pek angin keimahni ho ngawtin Lalpa, Israel-te Pathian kan sak sak dawn a ni, an ti a. Chutichuan chumi rama mite chuan Juda mite kut chu an tih chauh sak a, an in sa chu an ti buai a. Persia lal Kura lal chhung zawng, Persia lal Daria lal thleng hialin an thil tih tumte engmah lova siam turin sawipuitute an ruai a. Chutichuan Ahasuera lal lai, a lal tan tirh laiin Judai ram leh Jerusalem-a awmte hekna lehkha an phuah a. Tin, Artazerzia lal lai chuan Bis lama te, Mithredata te, Tabila te leh an thian dangte nen chuan Persia lal Artazerzia chu lehkha an thawn a. An lehkha ziak chu Aramaik tawngin Aramaik hawrawpa ziak a ni. Hotu Rehuma leh lehkha ziaktu Simsaia chuan Jerusalema mite hekin Persia lal Artazerzia hetiang lehkha hi an thawn a. Lehkha thawntute chu hotu Rehuma leh lehkha ziaktu Simsaia leh a thiante, roreltute leh ram awptute, Persia mite, Elam rama awm thin Erek mite, Babulon mite leh Susan mite, mi ropui Assurbanipal-an Sala hruai Samaria khuaah leh Euphrates lui thlang lama a awmtir takte an ni. Lal Artazerzia chu hetiangin lehkha an thawn a, Lalber Artazerzia chu i chhiahhlawh Euphrates lui khawthlang lam ram miten chibai kan buk e. I hnen atanga Juda mi lo chhote chu kan hnenah Jerusalem-ah an lo kal a, khaw hel hmang leh sual chu an din tha a, a kulh chu an peih tawh a, a lungphum chu An siam tha tawh tih lal chuan lo hre rawh se. He mi khua hi an din a, a kulh te an siam zawh chuan chhiah te, thil neih man te leh lei man te an chawi duh lo vang a, a tawpah chuan lal te tan chhiatna a lo ni mai ang tih lalin lo hre rawh se. Lal ina chiliak kan nih avangin lal mawi lohna hmuh hi kan tan a fel lo hle si a. Chuvangin i pi leh pute thil chhinchhiah ziakna buah i zawn a, chumi ziakna buah chuan i hmuh a. He mikhua hi helhmang khua a nih leh lalte leh an ramte tana thil hlauhawm tak a ni a, an hel kum khua a, chumi avang chuan he khua hi a lo chhia a ni tih i hriat nan lehkha kan thawn a, lal kan hriattir a ni. Hemi khua hi an din a, a kulh te an peih vek chuan lui ral lamah reng reng chuan chan i neih loh phang tih lal kan hriattir a ni, an ti a. Chutichuan Lalber chuan chhanna a thawn a, hotu Rehuma te, lehkha ziaktu Simsaia te leh an thian dang Samaria ram leh Euphrates lui thlang lama awmte chibai ka buk a che u. Kan hnena in lehkha rawn thawn kha ka hmaah fiah takin an chhiar a, tin thu ka pe a, an zawng a, He khua hi hmaan atangin lal chungah an hel thin a, chutah chuan helna leh buaina a awm thin tih chu kan hmu chhuak a ni. Jerusalem-ah khan lal thiltithei tak tak, lui ral lehlam ram thlenga rorel te pawh an lo awm tawh a, chhiah te, thil neih man te, lei man te an la thin a. Khang mite kha chawlh tir ula, thu ka pek hma loh chuan khua chu din suh se. Muang hauh suh u. Engah tehlul nge Lalte tana chhiatna thil pawi tak a lo zual kai ang? a ti a. Chutichuan, Lal Artazerzia lehkha chu Rehuma leh lehkhaziaktu Simsaia leh an thiante hmaa an chhiar zawh chuan, hmanhmawh takin Jerusalema Judate hnenah an kal a, thuneihna in an ban luih tir a. Chutichuan Jerusalema Pathian in an beih chu an chawlhsan ta a, Persia lal Daria lal kum hnihna thlengin chawlhsan a ni ta a. Bungana. Chutih lai chuan zawlnei pahnih, Hagaia leh Idova fapa Zekaria te chuan Judai ram leh Jerusalema Juda awmte hnenah Israel te Pathian hmingin thu an sawi a. Chutichuan Sealtiela fapa Zerubabela leh Jozadaka fapa Jesua chuan Jerusalema Pathian in chu an han bei tan leh ta a. Tin, an hnenah chuan anmahni tanpuiin Pathian zawl neite chu an awm a. Chu veleh chuan Luiral ram awptu Tatenaia leh Sethar Bozenaia leh an thiante chu an hnenah chuan an kal a. An hnenah chuan heti hian an sawi a, He in sa tur leh he kulh ti zo tur hian tuin nge thu pe che u? an ti a. Tin, hetiang hian an hnenah, He mi in satute hming hi tute nge ni? kan ti a. Nimahsela an Pathian mit chu Juda upate chungah chuan a fuh a, Daria hnenah an thu chu thlen a, chhanna a lo thlen hma loh chuan ram awptute chuan an bantir chuang lo. Luiral lehlam awptu Tatenaia leh Sethar Bozenaia leh a thian, lui rala awm Afarsak hoten Lal Daria hnenah lehkha an thawn a, hetiang hian an ziak a, Lal Daria hnenah thlamuanna kim awm rawh se, hei hi Lalin lo hre rawh se, Judai ramah Pathian ropui tak in lunglian tak taka sak leh bang thing a rem, Taima tak leh tluang taka an lo beih tawhnaah chuan kan kal a, chutichuan he in sa tur leh he kulh ti zo tur hian tuin nge thu pe che u tiin an upate kan zawt a, an hotu hmingte chu kan ziak a, kan hriatfiah tir theih nan che an hmingte pawh chu kan zawt a. Tin, anni chuan heti hian mi chhang a, Lei leh van Pathian chhiahhlawh te kan ni a, kum kha leh chen a sak, Israel lal ropui tak pakhat lo sak zawh tawh in chu kan sa tha leh a ni. Amaherawh chu, kan pi leh pu ten van Pathian chu thinrim khawpa an tih lungawi loh avangin Kaldai mi Babulon lal Nebukadnezara kutah a pe a. Ani chuan he in hi a ti chhia a, mite chu Babulon lamah a hruai a. Nimahsela, Babulon lal Kura lal tirh kumin Lal Kura chuan he Pathian in hi sak that leh thu a pe a. Tin, Pathian ina rangkachak leh tangkarua siam bungbel, Jerusalema Pathian ina mi Nebukadnezaran a lak chhuah Babulona biak ina a lak luh te chu Lal Kura chuan Babulon biak ina ta a la chhuak a, mi pakhat a hming Sesbazara ram awptu atana a siama chu a pe a. Tin a hnenah, Heng bungbel hi la la, kal la, Jerusalema biakinah dah la, tin biakin chu a hmun ngaiah sak ni rawh se, a ti a. Chutichuan Sesbazara ngei chu a kal a, Jerusalema biakin lungphum chu a phum a, chuta chin chu tun thleng hian sak a ni ta reng a, nimahsela la peih loh a la ni reng a, tiin. Chutichuan, lal tha tih zawng a nih chuan chutiang chu a ni ngei emaw? Babulona lal sum ina mi chu han zawng sela, tin lal Kura chuan Jerusalema biak in sak chungchang thuah hian a duh dan min han hrilh rawh se, tiin. Bungrukna. Chutichuan Lal Daria chuan thu a pe a, Babulona an ro dah khawmna lehkhabu dahna in chu an zawng ta a. Tichuan Media rama Akametha khuaa lal inah lehkhabu zial an hmu a, chutah chuan vawn that atan hetianga ziak hi a awm a. Jerusalema Pathian in chungchangah Lal Kura chuan a lal tan tirh kumin hetiang hian thu a pe a, An inthawina thil hlanna in chu sak that leh ni se, a lungphum pawh nghet taka rem ni rawh se. A san lam tawng 60, a zau lam tawng 60, lunglian pui pui tlar thuma rem hnuah thingphek tlar khat siam tur a ni a, a sakna hi lal sum atanga pek tur a ni. Tin, Pathian ina rangkachak leh tangka bung bel Nebukanezaran Jerusalem biakinn ata a lak chhuah a, Babulona a lak te pawh pek kir ni sela, Jerusalema biakina a hmun ngai te vek a la kirin Pathian inah dah tur a ni, tiin. Chuvangin. Luiral ram awptu Tatenaia leh Sethar Bozenaia leh luirala awm an thian a farsak hote u, intifihlim rawh u khai. He Pathian biakinn an sa leh hi engmah tih suh u. Juda te awptu leh Juda upa te chuan he Pathian in hi a hmun ngaiah sa rawh se. Chu bakah heng Juda upa ten He Pathian in an sakna turah hian tanpui turin thu ka pe a che u. Hna a bahlah loh nan a sakna tur pawh Euphrates lui khawthlang bial chhiah lal sum tur atanga pek thuai tur a ni. Tin van Pathian tan halral thil hlan tur an mamawh apiang bawng patuai te, beram pa te, beram no te, buh chi te, Uain te, hriak te, Jerusalem-a puithiam te thu ang zelin ni tinin pek ngei ngei tur a ni. Chutichuan van Pathian chu rimtuia inthawina te an hlan thei anga lal leh a fapa te chu an dam rei nan an tawngtai sak thei bawk ang. Tu pawh he thu ti danglam apiang, chumi avang chuan A khan chhuk phawi sak a, amah chu chutah chuan khai kan a, a in chu ek dur a siam tur a ni ang tih thu ka pe bawk a ni. Tin, chuta a hming awm tirtu Pathian chuan Jerusalem-a Pathian in tihchhiat tuma he thu ti danglam tura kut lek apiang, lal zawng zawng leh hnam zawng zawng te chu ti boral vek rawh se. Kei Daria hian thu ka pe a ni. Zawm nghal chiah tur a ni. Chutichuan luiral ram awptu Tatenaia leh Sethar Bozenaia leh a thiante chuan Laldaria lehkha thawn avangin chutiang chuan an ti ta nghal a. Tin, zawlnei Hagaia leh Idova fapa Zekaria thusawi avangin Juda upate chuan tluang takin an sa a. Israel te Pathian thupek ang leh Persia lal Kura leh Daria leh Artazerzia te thupek ang chuan an sa a, an zo ta a. Tin, in chu lal Daria kum ruk a lal kum, Adar thla ni thum niah an zo va. Tin, Israel-a thlah puithiam te, Levi chi te leh sal chhuak ho dang te chuan chumi Pathian in hlanna chu lawm takin an hmang a. Tin, chumi Pathian in hlanna ah chuan bawngpa za, berampa 200, beram no 400 an hlan a. Tin, Israel zawng zawng tan sual thawi nan Israel hnam zatin kelpa 12, Mosia lehkhabua chuang angin Jerusalema Pathian rawngbâwl tûr chuan puithiamte leh Levi chite chu an pâwl ṭhevah an awmtîr a. Tin, sal chhuak hote chuan thla khatna ni sawm leh ni li ni chu kalhlen kût ni atân an hmang a. Puithiamte leh Levi chite chu an inthian ho va, an za chuan an lo thianghlim ta a. Chutichuan kalhlen kutna tur chu sal chhuak ho zawng zawng tan leh an unau puithiamte leh anmahni tan an talh a. Tin, Israela thlah sal ata lo chhuak leh te leh Lalpa, Israel-te Pathian zawng tura chu rama Pathian thu awih lo bawlhhlawhna ata inthiar fihlima anni ho zawm zawng zawng ta te chuan an ei a. Chhang dawidim telh loh kut chu lawm takin ni sarih an hmang a, Lalpa chuan anni chu a ti hlim a, Pathian Israel-te Pathian in saknaah an kutte tih chak sak turin Assuria lal rilru chu an lamah a thlek tir a ni. Bung sarihna. Tin, chung thil hnuah chuan Persia lal Artazerzia lal laiin Ezra chu Babulon atangin a chho va. Chu mi chu Seraia fa a ni a, chu mi chu Azaria fa a ni a, chu mi chu Hilkia fa a ni a, chu mi chu Saluma fa a ni a, Chu mi chu Zadoka fa a ni a, chu mi chu Ahitupa fa a ni a, chu mi chu Amaria fa a ni a, chu mi chu Azaria fa a ni a, chu mi chu Meraiotha fa a ni a, chu mi chu Zerahia fa a ni a, chu mi chu Uzia fa a ni a, chu mi chu Bukia fa a ni a, chu mi chu Abisua fa a ni a, chu mi chu Finehasa fa a ni a, chu mi chu Eleazara fa a ni a, chu mi chu Puithiam Lal Arona fa a ni. Ezra chu lehkha ziaktu Lalpa Israel-te Pathian pek Mosia dan thiam tak a ni a. Lalpa a Pathianin a duhsakna avangin Lal chuan a dil zawng zawng chu a pe zel a. Tin, Lal Artazerzia kum sarih a lal kum chuan Israel-a thlah thenkhat te, Puithiam thenkhat te, Levi chi thenkhat te, hla satu te, kawngkhar vengtu te, Temple enkawltu te chu Jerusalem-ah an chho va. Tin, lal chu kum sarih a lal kum thla ngana-ah ani chu Jerusalem-ah a kal a. Thla khatna ni khat nia Babulon atangin a chhuak a, a Pathianin amah chu veng zelin thla ngana ni khat nia Jerusalem a thleng a ni. Ezra chuan Lalpa dan chu hria a zawm tur leh Israel hote chu thuruat te leh rorel te zirtir turin a thinlung a siam tlat a. Tin, hei hi Lal Artaxerxian puithiam Ezra lehkha ziaktu, Lalpa thupek thu leh Israel mite tana a thuruatte zirtu hnena a lehkha thawn thu chu a ni. Lalte Lal Artaxerxian puithiam Ezra van Pathian dan ziaktu chibai ka buk e. Ka ram chhunga Israel mi zawng zawng leh an puithiamte leh Levi chite, Jerusalema mahni duhthua kal chakna nei apiangte chu i hnena kal turin thu ka pe e. I kawl Pathian dan ang zela Judai ram leh Jerusalem chanchin ngai chiang tur leh Jerusalema awm Israelte Pathian, Mahni duhthua lal leh a roreltuten an pek, tangka rua leh rangkachak keng tura lal leh a roreltu pasarihin an tirh che i ni a. Babulon ram zawng zawnga i hmuh zat apiang tangka rua leh rangkachak, mahni duhthua mipuite leh puithiamten an pek, Jerusalema an Pathian in atana lawm taka an pekte nen. Chutichuan heng tangka hian bawngpa te, berampa te, beramno te, ei tur leh in tur thil hlan tur nen i lei nghal ang a. Tin, Jerusalema in Pathian ina maicham-ah chuan i hlan dawn nia. Tin, tangka rua leh rangkachak hman bang te chu in Pathian remtih zawng awmin nang leh i unau ten tha in tih ang angin ti ang che u. Tin, i Pathian in rawngbâwl nâna bungbêl an pêk che chu Jerusalem-a Pathian hnênah chuan hlân ang che. Tin, i Pathian in tâna mamawh danga hman ṭulna awm phawt chuan lal sum ina mi hmang ang che. Kei Lal Artazerzia ngeiin lui rala sum enkawltu zawng zawngte chu Puithiam Ezra, Van Pathian dan ziaktuin a dil apiang cheu chu tangkarua chu talent za, buh chu buk za, uain chu bat za, hriak chu bat za, chi chu engzat tih pawh awm chuang lovin Pe nghal ang che u, tiin thu ka pe e. Van Pathianin thu a pek apiang chu chutiang chiahin Van Pathian in atan tih ni rawh se. Thinurna chu lal leh a fate ram chungah hian engah tehlul nge a awm ang ni? Tin, puithiam te, Levi chi te, hlasatu te, kawngkhar vengtu te, Nethin ho te, he Pathian ina rawngbawltu te hi chhiah te, thil neih man te, lei man te chu chawitir loh tur a nih kan hriattir bawk a che. Tin, nang Ezra, I kawl Pathianin finna a pek che angin lui rala awm ho zawng zawng te ro an rel sak theih nan hotute leh roreltute i Pathian dan hremi te ruat la hre lo te chu zirtir ang che u. Tin tu pawh i Pathian dan leh lal dan zawm lo apiang chu thi khawpin emaw, ram ata hnawh chhuahin emaw, an bungrua lak sakin emaw, Tan ina tan tirin emaw an chungah rorelna a awm nghal tur a ni, a ti a. Jerusalema Lalpa in timawi tura Lal chu hetiang rilru put tirtu leh Lal leh a roreltu hma leh Lal milian lar tak tak ho hmaa ka chunga khawngaihna zam tirtu Lalpa, kan pi leh pu te Pathian chu fakin awm rawh se. Tin Lalpa ka Pathianin mi khawngaiha mi ti chak a, tichuan ka hnena han kal ve turin Israel zinga mi hotu deuh deuh te ka thlang khawm ta a. Bungriatna, Hengte hi Lal Artazerzia lal laia Babulon ram ata ka hnena kal chho ho chhungkaw puipa leh an thlahte hming chu a ni. Finehasa thlahte zingah Gersoma, Ithamara thlahte zingah Daniela, Davida thlahte zingah Hatusa, Sekania thlahte Paros a thlahte zingah Zekaria, mipa 150 nen, Pahath Moab a thlahte zingah Zerahia fa Eliehoenaia, mipa 200 nen, Sekania thlahte zingah Jahaziela fa, mipa 300 nen, Adina thlahte zingah Jonathana fa Ebeta, mipa 50 nen, Elama thlahte zingah Athalia fa Jesaia, mipa 70 nen, Sefatia thlahte zingah Mikaela fa Zebadia, mipa 80 nen, Joaba thlahte zingah Jehiela fa Obadia, Mipa 218 nen, Selomita thlahte zingah Josifia fa mipa 160 nen, tin Bebaia thlahte zingah Bebaia fa Zekaria mipa 28 nen, tin Azgata thlahte zingah Hakatana fa Johanana mipa 110 nen, Adonikama thlahte zingah A hnuhnung ber an ni a, an hming chu heng hi a ni, Elifeleta te, Jeuela te, Semaia te, mipa 60 nen. Bigvaia thlahte zinga Uthaia leh Zabuta, mipa 70 nen. Ahava lama luang lui kamah chuan ka awmkhawm tir a, chutah chuan ni thum kan awm a. Tin, mipuite leh puithiamte chu ka han en vel a, Levia thlahte reng reng ka hmu ve ta lo va. Chutichuan puipa deuh deuh, Eliezera te, Ariela te, Semaia te, Elnathana te, Jaripa te, Elnathana te, Nathana te, Zekaria te, Mesulama te ka chah a, zirtirtu Joiaripa leh Elnathana te pawh. Tin, Kasifia hmuna hotu Idova hnenah ka tir a, kan Pathian ina rawngbawltu tur rawn hruai turin Kasifia hmuna Idova leh a unaute Nethin ho hnena an han sawi tur ka hrilh a. Tin, Pathian min khawngaihna avangin Isekela, Malia thlahte zingah Israela fapa, chumi fapa Levia, Serebia, a fate leh a unau 18 te nen, Hasabia, Meraria thlahte zingah Jesaia, a unaute leh an fate 20 nen, Nethin ho Davida leh an milianten Levi chite rawngbâwl tûra an pêkte zînga mi Nethin ho 220 te nên min hruaisak a, an za a hming ziak ṭheuh a ni. Chutichuan kan Pathian hmaa kan intih tlâwm a, a hnêna keini leh kan fate leh kan bungrua zawng zawngte nêna tluang taka kal theihna dîl tûrin Ahava luiah chuan chawhngei thu ka puang a. Kan Pathian duhsakna chu amah zawngtute zawng zawng chungah an thatna turin a awm zel a. A thil tih theihna leh a thinurna erawh chu amah hawisan te chungah a awm zel thin tia lal hnena kan lo sawi tawh avangin Kalkawnga kan hmelma te laka min tanpui tura sipai leh sakawr chung chuang mite lal dil chu zahthlak ka ti si a. Chutichuan chaw kan nghei a, chu mi chu kan Pathian kan dil chiam a, kan dilna chu min ngaihthlak sak a. Chutichuan puithiamtu pa deuh deuh te zinga mi 12, Serebia leh Hasabia leh an unau te zinga mi 10 ka ti hrang a, tin lal leh a roreltu te leh a milian te leh chuta awm Israel te zawng zawngin kan Pathian in atan an thil hlan Tangkarua te, rangkachak te, bungbel te chu ka buka ka hlan a. Ka buka an kuta ka hlan chu tangkaraw talent 650, tangkaraw bungbel talent 100, rangkachak talent 100, rangkachak berhbu 20, darik 1000 theuh, dartlemi mawi tak, rangkachak ang maia hlu bungbel pahnih a ni a. Tin, an hnenah, Lalpa tana tih thianghlim in ni a, bungbel te pawh tih thianghlim a ni. Tangkarua leh rangkachak te hi Lalpa, in pi leh pu te Pathian tana mahni duhthu a hlan vek a ni. Puithiamtu pa deuh deuh te leh Levi chi te leh Israel mite chhungkaw puipa hmaa Jerusalem-ah Lalpa ina pindana in buk hma loh chuan veng ula kawl rawh u, ka ti a. Chutichuan puithiamte leh Levi chi te chuan Jerusalem-a kan Pathian ina ken turin tangkarua leh rangkachak leh bungbel buk te chu an la ta a. Chutichuan Jerusalem-a kal turin thla khatna ni 12 niah Ahava lui atang chuan kan chhuak ta a. Tin kan Pathianin min khawngaih a, hmelma laka ta leh kawng laka chang rutute laka ta chu min humhim zel a. Tin Jerusalem chu kan han thleng a, chutah chuan ni thum kan hahchawl a. Tin, a ni lini chuan tangkarua te, rangkachak te, bungbel te chu kan Pathian inah bukin puithiam Uria fapa Meremota kutah kan hlan a. Tin, a hnenah chuan Finehasa fapa Eleazara a awm a. Tin, an hnenah chuan Levi chi Jesua fapa Jozabata leh Pinuia fapa Nuadia te an awm a, chhiar vek leh buk vek a ni a. A buk zat chu chumi lai la la chuan an ziak vek a. Salchhuak hote chuan Israel te Pathian hnenah halral thil hlan an hlan a, Israel zawng zawng pualah bawngpa 12, berampa 96, Beram no 77, sual thawi nan kelpa 12. Heng zawng zawng hi Lalpa hnena halral thil hlan vek a ni. Tin, lal thuruatte chu lal upate leh luiral ram awptute chu an hrilh a. Tin, anni chuan mipuite chu tanpuiin Pathian in sak chu an chhunzawmpui ta a. Bungkuana. Tin chung thil tih zawh chuan miliante chuan Israel mite leh puithiamte leh Levi chite chu he ram mite lakah hian inthiar fihlim chuang lovin Kanaan hote, Hit hote, Peris hote, Jebus hote, Amon hote, Moab hote, Aigupta hote, Amor hote thil tih tenawm tak an ti ang zel an ti ve a. An fanute chu anmahni leh an fapa ten an nei ta mai a, chutichuan chi thianghlim chu he ram mite nen hian an chawhpawlh a. Ani, miliante leh roreltute chu he bawhchhiatna thuah hian a tupa berte an ni, tiin mi rawn hrilh a. Tin chu thil chu ka hriat chuan ka kawr leh ka puan ka pawt thler a, ka sam leh ka khabe hmul ka pawt thla a, a ngaihna hre lovin ka thu ta ngawih ngawih mai a. Chutichuan salchhuak ho bawhchhiatna avanga Israel te Pathian thu a khur apiang te chu ka hnenah an lo kal khawm a, tlai lam inthawi hun thlengin a ngaihna hre lovin ka thu ta ngawih ngawih a. Tin tlai lam inthawi hun chuan ka lungngaihna ata ka kawr leh ka puan thler chung chuan ka tho va, tin ka thing thi a. Lalpa ka Pathian lamah ka ban ka phar a. Tin, Aw ka Pathian, i lam lo hawi hi ka zak a, Ka hmai te sen ṭawn ṭawn a ni, ka Pathian. Kan bawhchhiatna te chu min chim pil khawpin a pung a, kan thiam lohna chuan van a tawng a. Kan pi leh pu te chenin tun thleng hian kan thiam lo let der a ni. Kan bawhchhiatna avangin kan lal te, kan puithiamte nen ram dang lal man te, khandaia thah te, sala tan te, rawk te, mualphona te kan tawk a, vawiina kan awm ang hian. Tin, tunah hian kan Pathian chuan kan mitte a tih var a, sala kan awm min tih harh a, a hmun thianghlimah chuan min awm ngheh tlat tirna turin a la awm chhunte chu min chhuah tirin Lalpa kan Pathian khawngaihna kan dawng rih mai a ni a. Chhiahkhua zawng kan ni ngei mai a, nimahsela kan Pathian chuan chhiahkhua kan nih chhung pawhin min thlahthlam chuang lo va. Min tiharh tur leh kan Pathian in din tur leh a chhe hnu chei tur leh Judai ram leh Jerusalema kulh nei turin Persia lalte mithmuhah chuan kan chungah khawngaihna a zam zau tir ta zawk a. Aw kan Pathian, tunah hian enge kan sawi tak ang? I thupek te chu kan hawisan ta si a. I chhiahhlawh zawl nei te hmanga in va kalna tur, in ram luah tur chu a rama mi awmte bawlhhlawhna avangin a bawlhhlawh a, kil tin kil tang an tenawmna in a ti tenawm vek a ni. Chuvangin in fanute chu an fapate neih tir suh ula, an fanute chu in fapate neih tir hek suh ula, an thawvenna leh an hmuingilna reng reng zawn sak hek suh ula, in lo chak a, chumi rama thil tha chu in ei a, kumkhua a in fate in rochun theih nan tia thu i pek te chu. Tin kan thil tih sual avang leh kan thiam lohna nasa tak avanga kan chunga hetiang thil a lo awm a, nang kan Pathianin kan bawhchhiatna in a phu aia nep a min hrem hnuah la awm cheu te min la nei tih hre reng chung siin i thupek te chu kan bawhchhe lehin heng thil ten awm titute nen hian kan la inneih pawlh cheu dawn em ni? A bak reng awm lo leh pumpelh reng pawh awm lova min ti boral khawpin kan chungah i thin ur hial dawn lawm ni? Aw Lalpa Israel te Pathian, nang chu i fel a, vawiinah hian tlem zawng min la zuah hi. Ngaiteh thiam lovin i hmaah kan awm a, he mi avang hian tumah i hma ding thei reng reng kan awm lo va ni, ka ti a. Bung sawmna. Tin, Pathian in lam hawia bawkkhupa tap chunga Ezra a tawngtai a, thupha a chawi lai chuan a hnenah Israel mi, mi tam tak, a hmei a pain naupangte nen an lo kal khawm chiam a, mipuite chu nasa takin an tap a. Tin, Elama thlah zinga mi Jehiela fapa Sekania chuan Ezra hnenah, Kan Pathian chungah chuan thil chu kan tisual ta ngei mai a, he mi rama hnam dang hmeichhiate chu nupuiah kan nei a. Nimahsela, Israel mite tan he mi chungchang thuah hian beiseina a la awm cheu a ni. Chutichuan, haw u, Ka pu leh kan Pathian thupeka khur apiangte remruat ang zelin, chung mipuite zawng zawng leh an laka piang apiangte chu then turin kan Pathian hnenah thu i thlung teh ang u. Tin, chu chu dan ang zel a tih ni rawh se. Tho rawh khai, he mi hi i pual a lum a ni a, keini pawh i lam atang kan ni a, huai takin awm la, ti mai rawh, tiin a tihpui a. Chutichuan Ezra chu a tho va, puithiamtu pa deuh deuh te leh Levi chi te leh Israel mi zawng zawng te chu Chu thu anga ti tur chuan chhia a cham tir a, chutichuan chhia chu an cham ta a. Chutichuan Ezra chu Pathian in lam hawi chu a tho va, Eliasipa fapa Jehohanana pindanah a lut a, tin chutah chuan zankhua in sal chhuakte thil tihsual avanga lungngaiin engmah a eiin a in lo va. Tin, Judai ram zawng zawng leh Jerusalema sal chhuak ho zawng zawng hnenah chuan Jerusalema inkhawm vek a, tu pawh an miliante leh an upate thupek anga ni thum chhunga lo kal lo apiangte chu an bungrua zawng zawng hren sak vek a, anmahni pawh chu sal chhuak ho zinga ta hnawhchhuah tur a ni ang tih thu an puang a. Chutichuan, Juda mi leh Benjamin mite chu chumi ni thum chhung chuan Jerusalem-ah an inkhawm vek a, chu chu thlakuana ni 20 ni a ni a. Pathian in kawt zau laiah chuan mipui zawng zawng chu an thu a, chung thu avang leh ruahpui nasa taka sur avang chuan an khur an khur mai a. Tin puithiam Ezra chu a ding a, an hnenah, Thil in lo tisual ta a, Israel mite thiam lohna belhchhahin hnam dang hmeichhiate nupuiah in nei a. Chuvangin Lalpa, in pi leh pute Pathian hnenah chuan thupha chawi ula, a lawm zawng ti tawh rawh u khai. Tin, he rama hnam dang leh an hmeichhiate laka ta hi inthiar fihlim rawh u, a ti a. Chutichuan mipui zawng zawng te chuan an chhang a, ring takin, Kan chungchang thu chu i sawi ang tak chuan kan ti ngei tur a ni. Amaherawh chu mi kan tam si a, ruah sur hun lai a lo ni bawk si a, pawnah hian kan ding reng thei lo ve. Tin, ni hnih khat thila han tih mai mi a ni bawk hek lo. Hemi thuah hian kan lo bawhchhe nasa hle si a. Mipui zawng zawng aia kan miliante ruat ni sela, kan chunga Pathian thinurna nasa tak hi a kian a, he mi thu hi kan tihfel hma loh chuan kan khuaa hnam dang hmeichhe neitute zawng zawng chu Khawtina an upate leh roreltute nen an lo kal hun biruatah lo kal zel rawh se, an ti a. Asahela fapa Jonathana leh Tikva fapa Jazeia te chauhin hemi thu hi an kal a. Tin, Levi chi Mesulama leh Sabethaian an tanpui a. Tin, salchhuak ho chuan chutiang chuan an ti ta a. Tin, Puithiam Ezra chuan chhungkaw puipa te zinga mi an hming hmer vekin a ruat a. Tin, thla sawmna ni khat nia chumi thu chu ngaihtuahin an inkhawm a. Tin, thla khatna ni khat nia hnam dang hmeichhe neitute chu an ti fel ta a. Tin, Puithiam fa te zinga hnam dang hmeichhia nupuia lo nei an hriat te chu Jesua leh a unaute zingah Jozadaka fapa leh a unau, Maaseia te, Eliezera te, Jaripa te, Gedalia te. Anni chuan an nupuite ṭhen tûrin thu an thlung a, tin, an thiam loh avângin an thiam lohna chu berâm rual zînga mi berâmpa pakhatin an thawi a. Tin, Imera thlahte zîngah Hanania leh Zebadia, Harima thlahte zîngah Maaseia te, Elija te, Semaia te, Jehiela te, Uzia te. Pasura thlahte zîngah Elioenaia te, Maaseia te, Ismaela te, Nethanela te, Jozabata te, Elasa te an ni a. Tin, Levi chi te zîngah Jozabata te, Simeia te, Kelaia te, Kelita an ti bawk ṭhîn. Pethahia te, Juda te, Eliezera te an ni a. Tin, hlasatute zingah Eliasipa a ni a, kawngkhar vengtute zingah Saluma te, Telema te, Uria te an ni a. Tin, Israel hote zingah Parosa thlah a mi Ramia te, Izia te, Malkiza te, Mijamina te, Eliezera te, Malkija te, Benaia te, Elama thlah a mi Mattania te, Zekaria te, Jehiela te, Abdia te, Jeremota te, Elija te. Zatua thlah a mi Elioenaia te, Eliasipa te, Mattania te, Jeremota te, Zabata te, Aziza te, Bebaia thlah a mi Jehohanana te, Hanania te, Zabaia te, Athlaia te, Bania thlah a mi Mesulama te, Maluka te, Adaia te, Jasupa te, Seala te, Jeremota te. Pahat Moaba thlah a mi Atna te, Kelala te, Benaia te, Maaseia te, Matania te, Bezalela te, Binuia te, Manasea te. Harima thlah a mi Eliezera te, Isija te, Malkija te, Semaia te, Simeona te, Benjamina te, Maluka te, Semaria te. Hasuma thlah a mi Mattenaia te, Mattata te, Zabata te, Elifeleta te, Jeremaia te, Manasea te, Simeia te, Bania thlah a mi Maadaia te, Amrama te, Uela te, Benaia te, Bedeia te, Keluhia te, Vania te, Meremota te, Eliasipa te, Matania te, Mattenaia te, Jaasua te, Bania te, Binuia te, Simeia te, Selemia te, Nathana te, Adaia te, Maknadebaia te, Sasaia te, Saraia te, Azarela te, Selemia te, Semaria te, Saluma te, Amaria te, Josefa te, Neboa thlah a mi Jeiela te, Matithia te, Jabata te, Zebina te, Idova te, Joela te, Benaia te an ni. Heng zawng zawng hian hnam dang nupuiah an nei a, tin thenkhat chuan chung an nupuite lakah chuan fate an nei a.